Pasal tha lunglaya le lungsaya bung somli pathumna ziak tu Jacob tu lot thang chora chu ding thuain min phasan do na mo miten om lutuk anni ho hi ka tha huna in chung thu karelang ke hi pasal thanaram nilovin thang chora ka nei ti hi in lo in shadon nia tin lal mual chu apan thata in lo in shadon ania lungsaya te po chuan zui chuakin lunglaya chu dan rual lovin lal muala chuan azuang thave boka thang chora chuan ama chem nge chu humin tha eng chuan awang lai thlengin a eng moi hle maya chuti rualin lal muala in din sil pani ta jinga chuan pakhata thingei don ti ero achiang ta hle thung lungsaya la chu angoi ta mi maya che tho tum midang tuma an om lo ani mel thang chora chuan pasal tha huai sen tak takin ni ti ka sia in vai hian amal te te in min ma chon turani min ne in om lo ani chuan he khuwa hi rang takin in chua san turani hei hi min tiam turani atia lunglaya chuan ithil ti tura chi aril ru pero pasal tha I farnu le inu te poinan thli reng chahi atia chuta le thang chora chuan chet la thutin adok chuak fuwa ran porang hle mai kon bol te chu lo e dualin lunglaya chu atluk lo reng an ring lo nima sela thang chora chuan lunglaya thing thi nok chu alu tan sak maya han tuma aman mole ti po achiang reng mai apana vai chuak le chi atin lunglaya acha chuak ve ta thuta thang chora ban chu ta rang nolin engkima top ta ti thang chora chuan a thathiam mai a thing thi zui noka achem chu mel tatlok tlokin lunglaya chuan soidui neyam ti na zota thang chora chuan iti tur chu han ti ta che irang kher mai ati supa lunglaya po chuan thang chora lu chu lak tumin abana vai chuak fuwa nima sela thang chora chuan chet lo la thutin alu chuan lunglaya khaberu kual chu a chho tau sak ngen maya lunglaya po chuan chu thil chu alo be sei lo nge ni don ni nung tol rok rokin thang chora hian akut hi amang thiam ve ve ni ti hi ria an tam lo hle lunglaya po chu atau tu khan athanei zong zong a mang ti riat tak hian alu hai chu apai zui khat khata thang chora chuan chem chu char thuain chalna ka chet chu mai tum chulung saya chuan abana alo chel thuaya lunglaya ero alapai khat khata thang chora chuan lungsaya ading chiatin alu chu sa chok mok tum ti riat tak hian athei to pana chuan abana vai chuak fuwa lo mutu ta chuan alu achok lo re ngan ring lo nima sela lunglaya ero rang le nal farsana lo kun miamin thang chora ban vai chua zaknuai a chuan alut phei zafa ai patang chuan amau bul zum kha lo hum reng to zokin avom chuak thuaya thang chora oma chuan burwa in apan pheya ngoi reng chuan thang chora lu chu achok sakta ni salna ka chuan pan thla thuain thiana iwathi man teu vele lo ti in lunglaya chuan kachunga ti ang chi in reivak lo chung chu lem ka han chang lo kani kha ti in ahnar tanga thi sen chuak chu a ru fai mol mola lungsaya chuan athi to kha ngai saka tul ri lo kan thu soi tura khan ilut le phot mai te ngu khai ti in lal in chung lam chu an pan le taria kon bol te po chuan chu pasal tha lungsaya mel ang chi apu lunglaya tia an lo riat thin chu an pasal tha thang chora po chuan akhan lo hle ti an remaya an kho chunga thil thleng ta po chu makti na an nei lem lo lungsaya chuan in lal chu du than na nge na thita chu nia engtin nge ni zel don tin zona siam le kon bol te po chuan indu dan chu kan pom ni rose an lo ti ve ta lungsaya chuan mi pui ko khomula dung tlang lal chu lungsaya ni ti in puang don nia in lal thang chora ero lal mung luaya ro omna riat adu luata
Akua le tuipo ngai saklovin athita ti inril don nia atia kon bol te po chuan mi pui te chu an ko khom thuaya thangchora ruangero tlangwal te chuan an la son to thum afarnu le anu ti lo midang te chuan tu mai nan tra lova lunglaya emo lungsaya takpoi na ngai sak hek lo mi pui te po chu bude ngutin hetiang zong a thlen na chan chu an lal thang chora wang ani ti hria in sailo lal thisen kai nge mai lalatan an han nei thei tur chu an phur ta hle zoka an buena le mutmu po tu a hlei thei meu lova an kho sak chan ber aom to lo ti an hriatin an lom hle ni lungsaya chuan khowar nuwa khon bol te chu ko khomin khothar lama an in suan tur thu chu asoimal mala kai ruma ero khoyama achu an rem ti saklovani zamukale chalna ka te po chu bung zol lama kir le in lungsaya chu an lal thar ani tur thu le khothar an zuan tur thu an hril hrelhoma chu mai nilovin dung tlang thai zol le bung zol te chu mun khata an in chun fin don ti an hril le ngala mi pui lampon phur hle chuti rualin rem ruat na fing tak an nei lo ani chuan lo nei thu hla buaina lian takan tong ngei don ni inalang dung tlanga ni som zetanom ta heti chu zong hian lunglaya le nang suan te chu chuak vele ri in khotharan din na tur mun chu an enani an tumber chulu sei mun lai li bera khodinania hei mai baka thaizo le dung tlang bung zol te mun khata anin suifin ani ngat zongin inding ringot po sang chuang dai ani dona lusei rama hetiang thil hi ala thleng ngai lo ti hra chiang tu an ni bok ral hlavin an kho sato don lo ti an hria chuti rualin kho thleng nuam tak in tam takadin theina tur mun chu an zon angai ti hria in an uluk rem rem hle tlanga tang chuan khuan han chuana an du thu sam ram chu an zong mu mai lo ninga zetan zon kual nuwa ero mun pakhat an zong muta khania amuna han bel chiang davin ram chung an han fangkual deva lei ruang tua memo huai ho chen na tur om ang engma mun nei lo chuti rualin thingding atam ema ram ngo cha tak ni mai hian alang hial zokani chung lai mun te chu hun dangan kal fo to thina nima sela dai dar ngam lem lo vakal an ni thina wangin an lo la bel chiang lo mai helo nia marlam thula chuan luya luanga chu chau po chu khomi puita tan chuan in nga na tlak ani ngei don ti po a chiang reng mai mun sang chu fangkualin tlangwal somthum rual zet te chuan a thei angin thing le mau te chu an han kita an fim khur hle bok hetiang ang ram chang tha hi chuan ramsa an latama chu mai nilovin sapui thlengin an hnai thei tian hra chianga an fim khur hle ni lungsaya te u nau hian hetiang mi pui zo zai hi engtin nge an en kol theyang ti ero hriata ni mai lova tuna ero apoimo bertlat lo huna liama thade tum khat aliam meu chuan lunglaya te ho po chu an kir le towa an thei chin chu han vat darin ram chin tur po an thliar fel ngal titia azaw zong ero hun dangala soya ti in an khek tariani dung tlang lam chu an pan le taria kho chu ngan thlen nuwa an thil ti tak te chu soidap dapin lungsaya po alung oi ve hle atuk lama khothar an zuan dan tur chu soi ho nakin thaizol lam chu chuang mai thei tura in pe to sa an nia thaizol lam hi lailunga an om ti kha lo hreta ila lungsaya po chuan lailung lama lam kal tir thuain reman ruat ta zunga heti mek lai hian kho in nga na turte lal in din na lai turte an lati fel chi lo awangin lungsaya po chu pen chuaka atang velea kai ru ma chu amu phak lova da adu lova a hruai tel ve zelani lungsaya chuan dung tlang a chua san ma khan engkim rem ruat fel vekin
an kho thar zuan na mun tur lama an lo va om to dona karlova bu seng a hun to mai dona bu an seng ma in an kho thar zuan na lam tur pan vek turin ashilani bu seng hi natling tak ni ma sela tun din huna chuan kho khata in suifin kha an tumber ani miau maya len chua phot tra in an riani tin muang marin bu an seng thei don thova tlangwalten an kho thar lama an phur thei dona haero an ha deuh don tina chu ani phot mai kho thar an zuan dan vel kha chu kan thon thu tumber ani lova kan kai dor don ani kho thar an zuan na po thlasik tum ni zetaliam le ta an kho thar minga lailung chu an lavu a chun zom ta zela an pa thang liana ming adai mai lo nan lailung an lati ta zelani thai zol mi puite bung zol dung tlang mi puite chu hlom sang sanga thenin mual sang sanga an da hloma lailung mi le sa te ero mun khata alailum ber changin tunan thik ran lo buaina te naw han thleng vele zau thin ma sela chin fel thailo engma an la nei mai lo kon bol te chuan lungsa ya chunu pui nei thuai turin an tur deuh renga ni ma sela ani tak hi chuan tum chingi kha adu te tlat maya he ro hi chulung la ya bak hian an shekherin arin omlo furua tuitlak la ya nia zan lama kon bol te chulal ina chuan ti khochang soin an hlim dar dar hle lalina ngur pui a kho saveti khalo sheta ila thisena u naw ni na chin an nei miau maya an farnu hi an lam chialo hle ani tin ngur ki ma chu khon bol mina da anita lalnu than sangi po mi pui ta hian lalnu ti in an ko veka lalung saya hian anu hi aza pui lova afin tok lo na te po chu nui pui mai zelin ala thu tak du lem lova lalin kianga an kho saveni pantur dang nei lo zol pari tanu fa po lailunga kho savele in lunglaya tak po hi khomi pui ta hian pasal thati in an ko ngai lova lalnen phir an ni miau maya lungsaya du dan ang takin lalpa tia ko ani ve thova an thu nei na po in za chi angin soima sela lunglaya tak hi chuan hetiang lama hi chuan in rola du lem lovani kon bol min ngur ki ma chuan heila tun malama kan du thu samram chu kan luata chuan ya zantin main ka hun paltang to te ka han ngai tua hian mumangemo ka ti chang hi ala tam maya ka upa ve ta deuh nge ni don ni ka hnuk no hi akai chuak ta le ngal thina hetiang din hun hi ka ding le theyang ti po ka ngai tu na hian a thleng phangai lovani he hun hi kum tam tak kalta khan lo mulok ni la chuan khang thil te kha ka tingai ha lovang ti in anukul chu a han ngoi wanga lungsa ya chu lo in rol thuain he khai lalpa khatin an ngai tu ngai lo khon bol min ini emo katan chuan lalini reng dona i chunga hian kan lom hle zokani ti in tlangwal pakhat chuan lu alo dila lungsa ya chuan zama engeni ta local te khai lo ti thuain lalina lunglaya le chalna ka nang suan te anom ve ti khalo theta ila zong china ta thian du nero nulari min ankal dayani zama hi an tlangwal cher riam bik ta zinga damla om chun khania chalkunga te ain a u set ome lalpa buk puilama chalkunga an hmuni ome a han ti thut mai zong lunglaya ding mar zoka naw bik anga lo en kol to thin khania a chan chin an han ria chu angai ven rang hle ani zama chuan lailung kho hluya kan omlaya pukol rona kha in la rianga ani kha jin ve va nuam ti chi kan ti don nge mun sang sanga jin kuala buk puya jin tumin chalkunga hi amuni ome amu tirlama chalkunga kha ang ati hle maya tuna takpo ala chiang ngam mai lo a mel mai adang lam hlea han en thuak poin alang upa hle to ni
ni ma sela chik taka ayan nuwa aningay tia hre thei ta ama tak point pukol rona alo hria ni ome lailunga alo kir mai lo na chan awma chuero asoi du lo ani mel a han ti chara lunglaya chuan a chan chu zot lovem ni lo ti thua in lungsa ya chuan asoi du lo vani chu engpo ni sela kan bo zu ngai do na ni chu ani hian soi chua du lo engemo anei ti na nia kan hre chu ngai turani inu pui nei hun tur ala hla deuh thowa nangma ngai chuak la ka du ni buk puilal hian ke ni u nau hi min hre kher lo mai theya ke ni lain kan la tlo hek lo kan sevel khuwa chuan kan tlo ngai lo ber an ni nge yanga an soi manga an lal fanu hi a mel tha hle ni ome chalna kanu pui tur in zonga ni pa fo manga an ni po an ramlam an kira hun mai to dona lu sei nula hi nu puya alo du mai theya in pani in chuak don nia atia lunglaya te hian in nei lo chan pakhatan la neya engdang ni lovin lai niang inu tum ching hi ala dam vea ani hilu sei rama an hruai kir phot don ani hruai turin nang chuan te po lunglaya te chuan nu lama an chuak vele don ani hunaliama lunglaya te po chu chalna kanen chuakin midang tu man hruai lo buk pui hi kholian lo ten nia anni hi lungpherlal do sanga changchia rual khu matlang thutania lungphera tanga indangin an indanna ala reilofa inding po za an tling lo deunarin om hati mek lai hian lal rual khu ma fanu than ching hi nula mel thata kania chuti rualin he nula hi meiche indu tok takniin lal rual khu mala lal a han ni tak thuta hian lala thiam lo hlea buk puya hian mit sefa te an re thei hlea lalmual ki le pasal thafa te an huang tawa khualan ngai theilo hle bok an tuitlan a tha nge ni don ni an nula te hi an mai tlanga tha an tlangwal te hian khodanga pasal an nei mayang ti hlavin thik thu an pe chle ni lunglaya te po ni thum zet an kal nuwa buk pui chon thleng don ta heti hun hi chon nu thlang her ni to in ruatui atlacher serrenga chuti ni lo sela chuan khochung an lu dai toinarin om chalna ka chuan kan chalku nga hian eng buaina nge mo nei chiale thanjing anen khan an chin hriat tur aum tolofa engemo tak chu thlenga ningat mai ka ti atia lunglaya po chuan chu kan hriat chuanga yanga yani heila nu pui kanai thuai to dona tun ba khi chu han chuwa mai mai po ahar sa to don ani he buaina hi ching fel thuaila chuti chung chuan nang suan te po an lo kir vele man tong chu atia kho chung chu lu zuin furlaya nia kho chunga mi pui an lo amnual boka an lo mudu hlom hle bok reilova lalmual an thleng chodon ta tlangwal rual khatte chuan lo ti dingin an ho tu ber ningai tur chuan tu ta ngai ni khoya tanga local ngai ni soi thuai ro alo tia lunglaya chuan buk pui tlangwal te khosa ji chu makati ang reng hlea ani na han soi chu mai po chu truly na helo in lal kan bedona kan ni na le ming te po chu kan la hrilang chu lo ti mai in salna ka ero ameng room alal hle tlangwal pakhat chuan khala poi tlangwali lo hruai ni oma enge ti intum in soi thuai ni lo chuan thil lian tak in ti sual ani ti in hra thuayang alo ti velea salna ka chuan a chem phoi maya han tuma nima sela lunglaya chuan lo khap thuain thiana min hra thiam la buena kan du lo fe far ko na tanga local kan nia lailung pan tum kan nia in khuwa hian zan ni khatemo kan ria khomuan thei chuan kan ti dewani dam dap hian a han tia tlangwal te po chu phun deuh nang hlomin he khuwa hian khual kan lom lo ti in hre don nia rang thei ang berin in chua san don nia in him zong nan ka hril cheu ni chu atile tangata
lunglaya chuan ka hriat sual lo chuan lai lunglal lungsayan chung thil chu rema tilo hle ni ti ka hria a huat berani bok khual chunga poi in khoyani chuan in din huna du om lo teng chu lo ti ve tangatin buk pui tlangwal tong chuale ma in lalfanu than chingi chu alo lang lola heta buena siamin tu mem ni kiang thoi ro tin nula dang pahni ta chuan an lo zui vele boka chuta ero dar zui hakin tu ma chuan engma an tingam tamai lo than chingi chuan lunglaya te chu amel thuaka ni ma selarea en lem lo lunglaya te po chuan lal in chuan pan vele ta zo kani lunglaya te po chu lal in lut zui ngalin lal le a khon bol te chu eng emo soin an buai hlea lal chuan en chiang lem lo hian in du na lo zuk in ngat ta cheu buena siam lo ula alo ti thave mai boka lunglaya te po chu chuak zui vele mai in thlen in turan dapa lalmual na ya chuan thlen in zon chi ani don lo ti an hre thiam maya lunglaya chuan engen soi kha lungpher lalin buk pui aron tlo don an tiam ni kha he muna hian enge tian tum tak ti ina zota chalna ka chuan ka shelo engen soi ti reng kalongai saklei nem alo ti thuaya lunglaya po chu hoi kir wangin enge motak chuti antumani nge kha lungpher lal do sanga te kha chuan min sha chiang hle ngei dona lai lung kho thar kan lu nuwa po lompui turin min ron tlo nge ni kha atia veng mor lama chuan suk thatari in salna ka chuan han en mai po hian mi thafa tele mi chefa te din mun ain thlau le don ani hi heila in reng an in nei thathlei mai ka ti atia lunglaya po chuan lu seira ma hetianga thlen lo na tur hian thei top kan chua khodang kan fang nual to hetiang ang khua hi alola dingang ti reng ka shelo han ngai changila atul tak le anlal chop hian kan rod ram vek mai don nia midik lo tlem te hian mi tha po an hruai koi thei mai zela kan buaina bula kan kir le thei tlatani atia in pakhat chu thleng zui hlolin luan dila meche pakhat chuan lut turin alo hril thuai bok in chungan lu hnuah lunglaya chu a han hoi kual vela midang tuma hmu nei lo reilova nau pang pakhat chu lo tlan lutin a trap zui baya anu chuan enge ni le ta tu poi ngai soi le to ti na fa pa chu lo zot thuaya nau pang chuan kan se phung leina koi ka paten local ve a engtin ma kan ti lo kan se phung min chu sak nuwa min pekir le turin kan dila an vai khan min sual ron ani atia anu chuan koi ka pata chu kan pasal tha fa pa nia enga apoi soi reng adu ani ta chuan phal takin pe mai ta che alo ti thuaya lunglaya chuan mai maya taya local te ita ania tu mai nan chu sak ngot tur che ni hleine kalak sak le don che nia lo ti thuain in nei tu pi khu mi chuan ni lo ve pasal tha lai no ka fa pa nia in ti buai tur ani lo khonga in thei ngil zok te u khai in mi muang hian mei thai ve mai kan nia kan din mun hi min ti chiat bel sak to lo ram ula ka du ni atia lunglaya chuan chu khuwa chuan enge thleng ti hria ta duwa khuwa chu eng tiang chin nge anlal rual khu ma chuan kalpuya tumti a hra chiang du ni pi khu mi ta ina chuan ni zat an om chun zom ta in sang a chuan lut kualin an thu hriat ber po lalmual kil le an pasal thafa te chuan lalan shot hi ani bera zolbu ka po chu mu thei khopin a chiang hle ni lunglaya hian chalku nga omna ala hriat mai lo awangin enge mo chen chu buk puya an la cham khomuang don ti a hria lal le khon bol te han tha ngut la chu kong mang ni in a hra si lo angai tu na po buai ve hle ani chalna ka po chuan chalku nga omna chu lo la zong ve rangin buk puya chuan a om nge ani ti le ama in inalu ani ti a hra thei to
chuti rualin ama ber chu khoya nge akal ti tu mai nan shelo ni thum zet anom ta zanania zanria bar khama vai bel zuk te siamin chalku nga omna tur om ang chu rin thu bak soi tur an shari mai bik lo lunglaya chuan akal na chin tak ngial po asoi lo ani sia hetia nga reng hi ati chiang em ka shelo buk puila hi heila i mu ang hian an lal le khon bolte an in luling hle maya kan pani chau hi chuan thil kan thak danglam thein karing lo a thei ram chuan kholama ilo han ki ri mai donem ni nang suan te po an lo thleng har to in karing lo buk puya hian ka u le nang suan kan pasal tha te ho kha ilo hruai mai donem ni atia chalna ka chuan ngoi takte thok khat lai khan zong china te ho kha an kal to ni lom ni lal fel tak ni khan an soi sia leman lo chang le kani don hi zong china kha tu nge ani an hre chiang boka ani hi karon hruai tel don nia ka om lo hlanin eng lo ti lo la atia lunglaya po chuan lal u naw pa do sanga po alo kal dona anni u naw hian thil tum thalo an lo nei thei renga lalmung luaya ro om na te hi an lo ngai ven rew rewang kati in lo man mo deuh don nia chalku nga chungchang nen hian in zom na tak po alo nei mai thei asi atia chalna ka po an kholama chuan kir le tari in lunglaya po mitai mangang ti taka pikhu mi in chu asak thar sak lea lian lem lo ma sela in nuam tak chu ni ta phot mai heti hi chuan fur pui tum nga po an ma chon thei to nge na rin om zanlama pikhu mi nen chuan ti ti ve barin pikhu mi po chu thai zol atanga pem chuak hialo nia apa salero ral rama athi to ni in asoi beisai sang tak nein he mun hi an lut khania an lu nu aero engkim adang lam ti sia in chirin omzia anei tamang silova ti hian om tariani bermai chutian ti bar lai chuan tlang au pa chu lo lut hlolin lalin tu na mudu che atia lunglaya chuan eng thua chuan nge ni ta lo ti thua in tlang au pa chuan tlailama khan kan khon bol fanu thanjami chu apu mana hlea hei hi tuwe mo thil ti ninge in lal chuan a ria ni ma sela ngoi pui tari ne ome ni chin mai khan athi tangut mai sia kan lal chuan in rol thei zong zon chua atumani atia lunglaya chuan in lal chuan min pu atum ti na emni alo ti thuaya tlang au chuan ka shelo lal thu ke nga lo kal mai kania atia chuta lal in lampan chuan an kal ta ni lunglaya chuan ama chu phiar ruk an tuma ngaya akong vona chuan a fei mora athia thin thir zum chu da ruzavin lal in an kal ta khania lalin po chu thleng zui thuain lal le khon bol ta chuan lunglaya chu rin hlel na mit nen chuan an lo melang he ho hloma lal chuan nang hi khoi khu atanga lo kal moi ni ti na han zot thalea lunglaya chuan far ko na tanga lo kal kania poi haya om time ni ti in lal chu mel let vea lal po chuan poi hai chu om te reng mai kan khon bol fanu hi zanin tlai khana pumana ati hlea bol pu soi manga atui in tura nam tur an lo polti kan thre chuak to he thil thleng hi ka en liam mai don lo ti hi hriala i thil ti ni chuan in puang thuero ti chuan sem na po ka ti nep sak che lal sut ban von theina hun tha po ka siam mai thei che sin atia lunglaya chuan min hre thiamula ka ti ni lo tlat mai in hmule hriat angin pikhu mi in ka thom tha e katia anni khu mei thai ni in fur pui ma chon tur chuan an in atlapal em maya ka buai hle zokani in khon bol fanu po chu kana hrengai haulo lo ti thua in tlangwal pakhat chu alo ding chuak thuaya i do thei hle mai kan khon bol fanu hian i mitala hle ni lom ni i nei thei don lo chuan ti in hetiang thil ten om hi ti i thlang ta zo ka ni mai lo mo chuan lam la chu i nei tha phian le ngala a han tia lunglaya chuan
ka ti ani lo in khon bol fanu ming po ka hrengai lova a mel po kala mulo lo ti thua in lal chuan do ti soile ni chuan tlangwal te ka vuak hlum ti rang che in lal chuan eng ma hre hau lovang ati talu lunga lunglaya chuan thil dik lo a thleng don ti hra thiamin ka ti ani lo ti fia theita ila engtin nge niang alo ti thuaya tlangwal chu lo in rol le in ifi ani chuan bungbu chungin lalmual hi ka hel chuaka alo ti thuaya lunglaya chuan lalro rel na tlangwal na ran an lo in rol ve hi enge omzia ti in lal chu achua chala lal chuan nilove ka khon bol min fapania adu du soithei namchom ve mai ni ti in hriala engtin chuan mo ithil ti ani lo ti ifiang ti in a zota lunglaya chuan ka hre mai lo nima selani ni emotal chu hun min peturani atia khon bol min chuan khachung chu asani tum ti na ni mai lo mo lo ti thua in lal chuan a chu asan hau lovang in puang thuero he thila hian I thiana po kha ain rol ka ring tlatani chan nein ka khuin lo lu tani a han tilea lunglaya chuan luseirama heng thil hi alo la thleng thina ni ti lallung saya hian theta sela engtin nge niang hetiang namchom hu sin na hi a ho hle ti in lo theng hil palange atia lal chunui ta hakin lalla naw pang takhaim ni soi ani khi hlauna chete ma ka nei lo ti I lo hre don nia atia khon bol pakhat chuan lalpa lalmung luai ro omna hretu om chun an ni ti an soi ka hre to engtin emo chuan kan latian ngai ani khitiang ang naw pangin lal ka ni an hanti ve ngota run ta thutila ro omna po chu kan zot chuak thei mai lovang mo lo ti vele in lunglaya nuero azaru deu lal chuan ni don te ta ke a an pasal tha te wanga khitiang thleng ve thei mai khian nia an pasal tha le lal ni bok lunglaya an ti po kha ka pasal tha ri vunga hian adu hun huna that theiang chu lo ti in pakhat chuan ngoite pasal tha thang zinga po lo kir trep tong chu alo kir huna an lal in kan han bei thu tanga mi puite po in khitiang lal naw pang tak ai chuan kan lal hilala an du dai izo kang chu mole alo ti vele a lal rual khuma po chunui ta vur vurin ni don te take khotam jok chuan run tina an tin lo mai thei an be sei lo lama tangin han run thut mai la an pasal tha in nga na tele an lal kan tha chuan atok viewin karing chuta lal mung luai ro omna kan hriat le lek phei chuan lailung khi kan lua zuyanga ti in a han sepro tui zuya kon bol ta po chu lo phul hlutin lunglaya chuan lalpa min lo hra thiam la he kon bol fanu thina hian mo phurtu ka zon chua sakang cheu khuwa ka chua san hau lawang ti ka tiama che atia lalpo chuan nie ni ni hun ka peng che ilo tlan chian ni chuan kan zui nge yang che kan pasal tha le tlangwal ten an vil reng don chati ilo hre don nia atia lunglaya po chuan chuti ani chuan I khon bol fanu ngai tuala thil ti sual tu ka zong chuak don ani chuan tu po zona zotila dik tak vekin min sang tur ania atia lalpo chuan te reng mai I zong chuak lo ani ero chuan nangma hi ani tuara ngoite ka fanu te hi ilo be sei riau riau ange lo ti le in lal fanu chuan tap chak zola tangin kapa khatiang namchom ka nei du lo ti I hriat kha lai lung lal u naw pa le lal ni bok lunglaya an ti khi ka pasal la ni don ti ka soi to kha alo tia lal chuan ni lo ve an ni khi chu kan soi ta kang khan kan la ru na atia lal fanu chuan kapa an ni khi run men ni lo dung tang lal chunga enge an ti thei ti chu in hriat kha ka pasal la ni turania etiang thil ti turi ni lo alo ti vele lunglaya ero le lam hoin anui rupu pua lal fanu lunglaya nen chuan inin nei do na mo ti in a han zo thuta lal fanu chuan ilo in rol ve na tura om lo lal nu ka ni huna chuan lungpher pasal tha ngar to ka khi chuan
poyala ti khopang alo ti velea lal chuan chemi lo in rol to su lo ti thuain lunglaya po chuan lalpa ka chuak photange ni ni nuwa chin ka hrilang che atia khon bol fa pa khan lalpa khuwa chua san du wang mai mai ni hi kan that ngal turani atia lunglaya po chuan chu tlangwal chu a en tawang wanga enge mo zep ru ka nei ti po a chiang reng mai ni ma sela eng ma soilo chuan lal in chu a chua san ta zoka an khuwa chu run tum an om nga mang ti re alo shelo makpo tiang reng hlea chu tiang ang khuwa an kho per po za lo turle an kho thler khat tiat vel chau chuan eng tin nge run an lo tum ve ngam ti po a hre thiam mai lo an khon bol te in lam chu pan ta ni khon bol fanu mel a han mu chu a phu deuh zuka enula hian nikal ta tang khan azui deuh reng thina anin to chang la khan om zenei taka nui le ral thinin alaka be sei aneyam ni ti ngai dan po anei man hial ani kha tuna ero athi tamai sia enge thilom ziani tang a hre thiam mai bik lo ni ma sela hrian ngai adua chuta chu nula kianga a hmu tel thin nula pakhat kha azong ru dewa reilova pon lama chuan a hmu thuai bok nula pahni chu pon lama chuan lo thu dunin an trana lama an mit abui de ulu kani ti po alang chiang reng mai chung nula pahni ta chu an lo om fal de bok nen lunglaya chuan a pan phei ta min lo hre thiam ula thil ka lo zot lo kang cheu tin dam ta phiana han be ma sa khon bol fanu thita hi i thian nu ani ti ka sia thanzami hian ka chanchin a soivoi khat chautal i hre to thinem tin a zot tangota engtin ngen chan le don ti po a hre thiam mai lo chon pui chuan khwalwal khaim ni ni tin a lo zota lunglaya po chuan ani ngai thu lo soin chon pui chuan a mel tawang wanga thanzami hian voi tama soi to chasin khuwa i lo lu tira tang khan angai tu na zong zong i lu a zawa me chiani angero chuan engma a soi ngam ngai lo anu le pa te hriat tir mai po adu rum ruma ni ma sela me chati ata na moi si lo tina han trap thalea lunglaya chuan han ti vak ngai na helo chon pui chuan zanin hian hril che tum takasin athin lung zong zong ilu a khat zovani ti hril che tuma ni ma sela hetiang thil hi athleng tamai si atia lunglaya chuan chon pui ani le ke hi zam te thattu kani thei ni ringem tina zot tangota chon pui chuan phok fe hian chutiang te chu engtin nge thlen thei te lulang ni nang te chu ni leng in pizami te in thom tha in i buai hle ni kha alo tia lunglaya chuan chon pui chu me chesual takani theilo ti hra thiamin chon pui i thian nu hi tu te emo kut tuarin athia ati tu ka zong chuakang min pui the ani chuan kalom hle ang atia chuta chon pui chuan tu ti nge niang lo ti vele in lunglaya chuan thanzami hi me chemel thatakani ti ka sia nupuya tan rim ngor deuh an omini siam ti ina zota chon pui po chuan pasal nei mai to turania ani ero lungpher khon bol fapa lian ku ngani ani ero kar masalama khan khuan chu san fel chafa an lo kir leom ka she haulo lo ti thuain lunglaya po abuai vetanak mai ni hni hun tha aneya buk puilal a hlau ran lo ni ma sela thil sual ti tu chu man chu anga ya du ni chutakara chalku nga chin alangai changa ni thum nu vela dai chalna ka te po anlo kalin aring boxi lunglaya chuan ani le midang tu ma an om lo mo tina zot le chon pui po chuan a hre mai lo lunglaya po chu kir le tari in zolbuk lampo apan phur to me ulo pikhu mi ina chuan ngoi rengin tap saka thuwa pikhu mi ero amukma devani chutia ngoi renga thutlai chuan chalku nga nge mai chu alo lang hlol mai lunglaya po chu ding mar sokin
chalku nga chu alang upa man hle maya inzu abuk deuh churin chalku nga chuan heta khualwalan om tian soya ilan dan ka zo in nang ma nge ni karing ta ni atia lunglaya chuan kasam zial dana aniang mo ama khopasin buk pui mi pui te hi chuan pasal tha lunglaya kaniang ti an ring hlek lovasin inanui haka chalku nga chuan mi mol tak tak vekan ni engwang chun mo helai hmuni lokal ti na zota thun hun ram dun ngalin lunglaya chuan ava buai thla vemo heile chani bova yom na chin ria nia in soi thu soi ringin karon fe chu ka ni hi lo ti vele in chalku nga po chuan in buai sia kapun hre deuh che umole athu shima kachin fel thei mai karinga chuti rualin kongero aharsata phian ani hi tuna ero ka hnai to khopasin atia lunglaya chuan ainga chun moi buai em ema han soi thuite khala ilan dana dang dai le ngala thim thama mu cheila chuan thin langa emo katinge nge yang che atia nuizui ruin chalku nga po chuan eng lovania ka farnu mole ila sia emo dar zolama kan omlai kha ania lalngur ki malal na hnuaya kan omlai kha ania thaizol lambi thatura kan chua tumin an lo ru na ni kha khami tum khan khomi puite an that vekani kha lalngur ki matak po thaizola anman ani kha khami tum khan kanule ka farnu te kha ansin ka bi zui viava ni ma selan thi ve ngai nia alanta ka khan ti theine lovin kasun tangot khania khatia pasal tha thanjing anen thaizola tanga lai lungpan kan tummek lai khan thanjinga hian ke tumlama sol koi lo kang tin kan toy khomuanga ke tuma chuan ka farnu chu ka mutani atia lunglaya chuan lo pot sat thuain engai hruai ngal mai lo ni lo ti thuain chalku nga chuan isoi anga ol sam chu ni sela chuan thlasik tum ni zat chu ka khoral bi khau lawang mole atia lunglaya chuan enge thilom zia han soi thuaite atia chalku nga chuan ka mu masak ber khan pan ngal mai katuma ni ma sela thanjinga khan min lo hniala ka farnu parte chu ke tumlal fapa dar poranu pui ani thu min shiltani ni ma sela biak ngai katuma lalin pan po katum kapan ngai ta boka ka farnu chuan min lo hreto reng lo hi lo ni asian na lo veke mokatia ka farnu berin min sia to miu si lo chuan tin lalfa padar poralain amangai hle angti karinga ngoi renga lo kirle mai kha katum tani ni ma sela lo chua katum zana ka farnu ngai mai chuan zolbu ka kaltur min lo changa asian na lo thu min sil tani asoi zel dana thil thlen dan dik tak chu hei hiani tin avai bel ahan pakkutal tala lunglaya po chu na tong chuale hun alo ngai chang ve tabok chalku nga chuan hei hi thil thlen dan chu ni khatia dar zo atanga an tlan siat khan ke tumlama an luta kanu ero athi to ni ome ti chuan ke tumlama hian paitelal fapa pakhatin ka farnu chu muin angai zong ta hlea nupuya nei atum ta ni ma sela ke tumlal fapa hian fingthiam takin remaruata ka farnu chu mangai lem changin nupuya nei ta chumi nuwa ngoi rengin paitelal fapa nena dar le thi manga in thleng pui alo tu mani ome chung thu min sil nuwa chuan kathin arim hle maya ti thei ka nei tam lo ti in ria in lo kir thuai katuma van duai thak takin ka farnu nen kan in biak na chu eng tin tinemo tlangwal pakhatin alo ria chu chulal fapa nena sil chong le in jing lama khuwa chu ka chua santa ni ma sela ka muthlanin kalua min vua pasal tha thanjinga point hliama tur nual ani ome min soisana sa hlea thito anga min ngai hnuwa khama min paitani pasal tha thanjinga po thito riaka an ngai aning chu kan pani in min paitha
Vane siamin eng tin tin emo kan tam chuak le ta. Hun rei tak chu kamal pui ding lam atli awang hian chet po ka har sat le ni. Pasal tha than zinga po a hliam na sa hlea. Amit veilam a chan pha. Chuti rualin ani ero hliam danga nei lova. Min en kol reng reng in huna mang ta ni. Kho chung lut lovin thlasik trum khat zet chu kan kho sa. Chumi hnuwa ke trum pan le kan tum lain. Kho tharan lo zuan to ti kan hre thar ve le a. An kho thar zuan na tur om ang kan chui fe hnuwa. Far kon kho then oma kan chui lut ta ni. Tuna kan om mek na tang hian ni khat kal vel chawania a hlalo. Chu wangin heta hian kan in ngat tariani atia. Lunglaya chuan ani tak chu. Chuti rualin tun thlengin inaw chu ila chan chuak lo ti nani phot maya. Enga thleng zel. Ti ina zot le a. Chun zom le tur.